ava han nui zat thlak reuh ma se a cute box si chuti rual chuan merina e ka huat na azual tul thung ka hoso bor vuak hrep tlak ani ten om lutuk ler box si hlir ani mai ka huat zia hi ka soi seng lo mu phot mai tiang ka alam ri chuan min ti hara tun tum chu jing uak ka tum ve te tlat phur te chiam lo chuan ka thowa patling ang mai jing tho ve le hian ka in thiar ta zia mai hi aza thlak nge a top thlak jok po ka hrelo thian tenen chuan kan in nga khom le ta ka in duan ti thu le ka re thu min lo hril nak hlom mai dariat pel deuh hreta chuan in ka thlenga ka pa le ka pi te pahni chuan choi an lo siam me ka kan nula nei ve chun la hi rong bol ve tum reng lo mai ha thlak lu tuk ti in ka pa chuan min lo nui varvara chiat to sa na ka laya kan lo chiat khum hrep kha choi kham ve le chuan ka pa chu a in siam sok soka akal ta ti tur engkim ka ti fel hnu chuan ka hna om chun diary chiar chu ka tran le don ta kamitanat pha dewe moni kamita thi breng mai mi fa te ma in mit ek thi thot khopin le kha anjira lo mole engwangin nge ke markas ming than zuala fanu hian ka theilo bi kang le khazir wang ni lo ma se kadai ri du ber wang chuan ka mit te hi chu lo thip ve mai te se kha zan kha katan chuan poimo takani markas ming than zuala nen kanin kis voi khatna hani sia ka zak angreng hle a ma se aruk tak chuan anuam ka ti markas hanen chuan kanin kom hnem le deuh tran ta ma se ni dang kan ang to lo ka lai deuh trut zela achang phei chuan amita po ka en ngam lo fo ani ero alangai renga kabula om thin dan ang tho khana om le a chete chuan a tong tlem deuh chuadun puyamin som na po voi ni lai mai chu dor shilin chuan lam ka siam to a chan chu a mel ka muzak tlat to kanin kis palwang kha chu ani ti ka hria ma se heti em ka lai thin tamai hi ka hre thiam lo urlok zan alo thleng don ta rozin kan thian hlui hova man adu si marka salain kabula zan khuwa ini omang atitlat boxi awa hreom tak marka satene na man ho chu du viu ma ila keima chi mei chia ka omle don sia mi in min ngai kholowang ti ka hlau ve deuh boxi a thian te la hian bial nu nei ve an tum reng lo mai an va in zu single amole kimi ka mei chekom ve ber la in markas lulian awangin anu te khu a amang dai don boxi rozi te bula omta ila markas alung oilo ka hlau boxi a chuti lai karin rozi la chuan ni tin mai hian min ron vau khur reng boxi a karin a in kalak dai mai atopa chuan markas a chu ka thlang le ta jok nge a rozi bula chuan lam kan siam chu asate asin ka kom to don lo che ati deuh mak min kom lo re don si lova ngai poimo te chiam lo mai tiang chu baka rozi tene na kan thian ho hi chu kan dar to hlom lu tuka mi relan pe ema wang hian ka man pui chak vak lo hrim ni som ni pali alo ni ta wine shop po an khar mak to marka sa ero chuan beer stock treu zu po ni chu athing rema ada thalai kan pho kan ni kha chokmadar som pakhat vela ni a phone call ka donga number ringot ani hello ka hanti chu min ron chang le tu o chuan min ti phuzok mai lilian o arontia khanu o nge kha ani merinai tun thlenga marka salo la chai buai tu kan ram huai pitari nge kha mc kan hu khan atong ri kha ka hre chianga a o kha ka chin chiang ngal mi walom phone atang po in ni ma se ka hre ngal chat thei engtin nge mo ka number nei le tunge mo lo pe ni o ni e tunge o tin ka hanzot le ta thowa angoi wang mai ada mai done moti nuwa merinai kania min hria em aron ti ta hria kaloti deuh muk i man chuan in hmulo kang miang alaron ti zui ka hmu pe lo berte zinga mi ani ti in hria sela chuan a in thlashung ve deuh tur engchung changa nge min hui duwa phone atang hian soi maila kan lo ti vele deuh saka
ma se a in thla hun hmel hle mai zaidam tak hian I man mo lo po in a poi lo phone atang chuan a buai thlak dewa keima po hian karon pan mayang che a poi mo lutuk khonga in hun in siam theyangem khoi mun po ni se ka lo pan mayang che a han ti deuh thlapa chutia min mudu na chu a poi nek hleinem ka o ka han thian khar khara a thalom kan inai local don nia kapa a chuak ni leng dona keima che in ka om don ka ti ve ta alom thiam kher mai ka in siamanga ka lo ka lang a han ti te ngota kan ini ria em ni ka lo ti hu mai ria e marka san min rila lom tin min changa animo a tha e local mol te se chan po chang to lo chuan phone chu ka da maka chelo to kin lo om nge te ang ke aya niam le ngal chem te ka in chom nge don emoni ka ngei tat he mi hring nu hi chu darkar khatvel nuwa chuan kan doorbell chu aron ritaral ral mai lo lu draw ka lo tivata aron lu ta lom le ke ai chuan le thiana nal fe zok tho mai a kormol kha ka ot lutuk a maya khuwa wang chin chia chuan a mel thatna ati zual ngei hle ma ila a chelo e ma ka faklo theilo wani kan choi do kan te takte a chuan in matonin kan thudu na nuai lam amel renga kan ngoi dun char chara trong mai chu atum ri lawa ang hle mai eng chung changa nge min biak duwa tin ka zot ta in thla hun mel tak hian ron hoi chuaka zoite hian marka sanen hian inin ngai zong tiro a tiringot kalo nui suka tuinge tia tin kalo changa kamel rum deuh khur boka ani po chu zalo tak chuan han ki ve deuh suka tu ma soyangai hleinem in indu ti te chu achiang renga lom atita deuh chiang tak hian ka ena ente marka sa chungchanga min bedu ani chuan thian kan ni a kanin ngai zong lo a bak chu soi tur ka nei lo in ka ra tlak je ka tum lo bok ka ti ta mak mai ma se a zambi khau lo in hrelo zo ka ni in pom du lo zo ka ni marka sa po hian a hmangai chia an du che ani keima wang hian ana hnem to ti po ka hria nang point I hriat pui vek min hovio mai theya ma se thudik chu hei hi ani marka sanen hian inin hmangai hle ti ka hria ni atile a ka thin rim deuh tranta zak theilo lutuk khatia min ron thil tur khan enge ani ve vaka ve mai chuan thianu kanin ngai zong emo in ngai zong lovemo ilo buaina tur om lo ngai zong ta po ni ila a single mi awalom nangte chuan ngai zong tangin ei sana ani po in adu du angai zong veang chu ma se ka soinon leang kanin ngai zong lo ka hanti vele deuh saka a oki ala san ve chuang mi alo kan inani awangin a por vengam lo po ani ma na nia ka buaina tur om lo ka hria lom ma se thil hril tur che ka neya chu berzok chu ania ka lo kalchan a hanti le vela vin lek hian o chu tiang ani te chuan soivat ta che ka lo ti hlur mai thoka han la te a marka sanen hian kum thum chung kanin zui to a nang chu man ni loka tanga akom ve chawini in lo in kom ngei viau po ani mai thei ma se ke aya marka sa hre chiang tu hi mei chedang an om lowang anu ai meu po son ka hre chiang asin arong du ber a thom hno du zong angai na zong tele amizia thengin a han ti zu mai chu ben thal top mai ania ka du ni kanui huk mai ani mo han soi zelte I lo hre chiang om hle mai ma se ka hrilang che chu thil min hril tur ringo ta I lo kala ni chuan ka hredu tok to e ke ai ni hria e I du chuan I ho thei to ang nge cho I lo e ve nge don tin ka han tong ve zat zata ka thiam ve thovalom ani a in ka ngei om thiamang lili ka soitum ber kala soilo khonga in min han ngai thazo ve phot la mole ala ti zui chuta a soi chun zom le a kaler sana ka phat san po ani mai thei ma se ka thinlung hian ala thei hil bik lowasin katan hian ala poimo tak zetani keima a hian a bet tlat to chu wang chuan marka sahi ka kalsan theilowani hati tamai ka sajak maya ka tha khur thei hial ka thin rim tak zet I kalsan theilo thu min hril tur chawem ni lo kal ka han ti deuh khur khura
ani la chuan kamita tak min ron ena nilo ilo ngai zong ani chuan kalsan turin ka ngen che ani min hanti khum sakani kha oi ka puak ke mai don hian ka hria ka thowa ka ruma lupa chuan ilo riak don ani lo chuan ngoi rengin hawang che ti in ring tokin ka rum kongka chu ka khari bur mai ma se chuak tamai lo chuan in chung lama tang chuan marka sabula i hril don ani ti ro hril ro apoi ka tilo kalam mangai zia le ka in sir zia a hriat pha anga min pom le thei mang alaron tingam nia chan po ka chang to lo ka khuma chuan thu in blanket ka tham vak ringot ka tlei rol kol lai tak tak chuni se asam kha ka pot kol vekang ma se ka in sum thei hlau kha ka van nei tak zet om dan tur po ka hrelo ka ma hi asen vek hialin ka hria marka sa chu ka hril hau lowang engma thleng lo ang makin ka omang zanina po abula ka omanga ka vuan char bokang min mu nge se ka ti a thik turin ka om char don chu ani mai eng ang mi hring nge ni ngai a zak mi alo ti na chu ania mel thanun rong dik tak chu alo ni ngei kha a bial panen an lo in then bokani ome zan alo thleng ta a dar ku avela chuan ka va thleng ve ta marka sa room bul veranda nuam taka chuan mei chemin kan zai hova nuam kan titlang ani Christmas late kan sa a trial roin ka han khuang ve vak ani kha som pahni rik ma deuh hret chuan kan chuaka motor chuan kan leng kualta amo sale puyala chuan kan thian ho chu kan van duai molom tur kan nei man tre pasin mole ti in marka sa chuan han chhai sek le ngal ma se a holem lo anui liam vel mai maya merinai chungchang po chu ek ma ka soi du lo engma thleng lo ang makin ka oma ka soi ang nge in abul naya ka om renga akha tokin ka kwa reng bok veng chei sang kan ena tha kan lana sange mai meichia keima chau ka om done mokati mana amo san abial nuaron hruai ve te hlau mai a ming chu zualte yania a chelo reuh phian le ngal ar sahem min kong sira an lo zorte chu kan leya ti chuan kan spot lam kan pan ta ngala kan vai chuan kan thu khoma mi pa ho chuan zu an ina ke ro chuan beer ka in thung zualte hian zu a in ve a ala thei pap ro puile ngal marka sakutan chuan ka von ringa ka thla muang hli ani hian ka hria kan ti hrep nu chuan zualte I chuan markas engtika tangin nge lili nen hian in nia aron timau mai kan nui ta vak hloma tun Christmas le kum thar vuak ve chunga ka bial nu ni tura ka huala ni hi tak chuan ka thian nu ni hi tin markas sa chuan nui hak haka zualte chuan makati mel kher mai in ngai zong lo mo in ni mokati chara ni dai ru in me top in height te in size te ni dai ru a hanti deuh chiama chandama po chuan ka soimol mulalom anin me sia anril ruwain milsi hanin ngai zong sela chu anin nei har lowang alo ti ve boka marka sanen chuan kanin ena kan nui ringot kan in tur kente chu kan in zota marka sate in lam kan pan le ta tiang lama hi chuan pasang te nu pa hi an felphiana kumdanga po an thian ho hian an mang zi ani ome varanda chuan kan om khom le a ufara hlaring tokin kan playa thlasik rim nam chek mai chuan boruak atinuam zual ngei mai kapa po in minron kol eilo ka soilok vek to hrimhrima ma se rozi te bula mang turangin ka in soi ve zai mi parual bula ka om don ti chu hria se a fanu nei chun kani boka a phal te ulo mai dot soi ve zeu te hi angai a hun lai hi om ve a sakon som chi angai ta kan han countdown ve ngei hloma dar som pahni ari chi a kan han aurual vak hloma anau pan chiat thlak mange arsa te kan eizo nu chuan amo sale zualte te chu an ho a chandamale puya ero an ruilu tuka an har to lo hrim amo sate ho nu deuh lok chuan kei po chu marka sa chuan min thla ve ta ani po chu arui ve kher mai kan in kan thlenga Merry Christmas Sayang ti in min nuya
kei po chuan kalau nui sen sena nang po Merry Christmas Sayang kalau ti ve a ka kuta chuan ron vona lili min kalsan mi alowang tiro a hantia a serious mel kher mai kalsan mi alowang kalau ti a han khideu sunga kei point ka kalsan mi alowang che meng mang hleilo chuan a hantia kan nuya zange mai merinai na ron bia che anga ipan le duai thowang ti in le lam ka hoi deuh maka ai teulo mai nangma ka ngai poimo fe jok che sotiang mi bial nu mai a hanti vela a velu tuk hiana nui chungin engtin nge kari nang che ka hantia i du soila ka ti sakang che promise a hanti le a fiam thuti tak deuh hian ani le ka hmuya hian kisro ka hanti zawa angoi mak mai kanui vak vaka kati reng kha in lapor ve vak su ka soi zo man lo ka hmuya chuan ron fop thut mai ka ngoi chiang te asin kalo do topa muang chang chuan ka bianga aron doma chiang tak hian min ena keima jok chuan ka fop let ve ta thunga in ki spa ngai takani ma se kamu mang ni tlatin ka ria minute khat don chu kanin ki sang ka lai kher mai ka nui suka mutui o tin ka chuak ngal dai ka zaklu tuk om ngai na ka hrelo voi ni kanin kis na anita enga tinge mo kanin kis le kher ni marka sahi rozi le merina in min hril ang khan ke hian kalo du ru reng em ni ai a theilo ulok zante ania in kom ngei hle ma ila kan lo rui ve deuh bok nen thian thain ki sani ve mai alom ma se enga tinge kala thu tak ang reng phian mai be se na ka nei deuh hialin ka ria arui em wangin min ki sani mai angem nge min lo du ru ve reng jok anin kis le to yes avan nuam tak em kanu jok chuni lo ma se lili hi ka tran riau mai ka soile ngatang merinai mai chu ka va hole pek em ka ten hlua zak theilo lutuk mai eng ang mi hring nge ni ngai heti hun lai hian lo piang ve to ngat ni ila chu ka kek na sangotang ma se chiar zom le ka tuma diary min petu ber ka pi hian min au pe emani in suro atlai ma hian hei nia sa that la hian mureng su tin kongkaron chum vak mai hui ham ka in sule photange kan chiar zom le vat donia kati tur kati fel zo to e chiar le ngalang in khom man lo khopin ka han mu ni kha zan ma salam ka lo lem nem ve deuh bok nen urlok zan kha ni miawa a om ve thove marka sa hne na tangin eng message ma ka dong lo alamu ani nge yang lunabur chuan ka thowa ina chuan tuma an lo om lo soito ang khan ka pa nen chawa khosa kan ni a kapa a chua hi chuan keima chi kan ni ngal mai kapa chua in khom ani nge yang a fanu zokin tho ka han hai mai chuania aza thlak thin nge mai ma se ka voi khatna ero ani hau chuang lo voi lina velani ka zak ve reng tui kaluma fai takin ka in buala nizan khan rui viau ma ila apoi mo lai khachu kala shevek marka sanen kanin kis amak kala ti top theilo ka han mi thale ta kanui le vur thin tu emo in minron muta se chu ka a emo ati hi alang ni e ka a deuh chu ani keipo khan enga tinge mo min fobla ka hanti kher ni ka rui ve em wang po kha ni ma na ka phone chu ka han en le a marka satene na kan thian ho group chu alare thiep mai sana ka ena dar som pani alo ri trep to ka pa po chuan ama in e rong alo bol ani nge yang min kai tho ve mai thin tur hi ania cho ka e kham nu chuan kol ka dong tange nge a karin ang nge in marka sa ani hello ka hanti chu rang deuh ma hian ina ipa omem aron ti ngal makkati ang reng hle mai ai omlo enge a deuh thut che chuan kalo ti a kalokal don tin ka tong le ma chuan a da le ngal dai angai na ka shelo kher mai local phot te se darkar chan ve vel nuwa chuan a lo thlenga local ro ti in room lama chuan kalu pui ngala enge ni ta ti in ka hanzo ta
khuma chuan a thu a aril ru anom lo mel hle mai min chan mai lo wang chuan enge ni Marcus tin ka hanzot non le a min ron ena nimin tlaya merina I in ina alo kalem ni ati tamai engtin nge mo hriat ve ni tunge ti kalo tiringot alo kal nge kal lo a han ti changle deuh faka thok khuai pa chuan kale tin ka chang ta top alu adom ngal vong mai enge a soi a han ti le a lo thin rim tura ni em ti chu ka hrelo ma se kalunga oi hau lo ka tu muka chumi chungchang soi tur chuan em ni I local kalo ti ve deuh khera min ron en hro mai lili min chang phot ro enge a soi ati le a lung oi lo deuh tak chung chuan ala mangai thu che a soi ka ti ta a angoi wanga I oi le ngal mayang ti ro nang chuan I bial nu ka ni emo atia min thi ka ni enga tinge engma I hria thiam thei mi lo le ka han ti chun zom ngal bora nilove ka oi hle nem apoi ka ti khop mai ilunga ti oi lo ani phei chuan ka ti pal tak zet a han tia ka ei lo kher mai ka nu ka ul lek leka ama wangin nang hian ngai dam min di lamo atan mo iwala ngai tu om ve a enge nang hian ani wang khan ngai dam min dil ngota ila mangai hle mai mo vin lek chuan ka han tia in thiam lo mel tak hian chu tiang lamani lo boite keima jok min huat phang ti ka hlawa lom tin ka kuta ron vuana kalung oi lo tak zet reng bokani engtin ngei hriat renga tin ka han zot le a zoite hian aman min hril ati supa ka hollum lo chau so meri nai so engmo amana hril che amo ka ti vak maya ka muya ron hupin bengcheng su tukin khan min ron khola asoya ati le a ka trap trep to an in chu hrevenga tila chu ka vakek du hi lang aman ka hrilaringa ka hril silova marka sahi neilet le dan alangai tu charani ka hoso bor in lo la in bereng ti na emni ti in ka zot le rama nuam lo ti mel tak hian in belo ka number a hre chiang emani ke chuan a number po ka nei to lo a han ti le zunga soitur po ka hre to lo mu ta ti fu lo zo vek luna bok pum nuam lo bok tho na la rei si lo nen ka puak ke mai don hian ka hria kabula chuan ron tol phein min ron kuwa tipal thei ngil vekang thinrim to su o taya chuak du nila tin min ron tlon vela kalung oi lo laklo chuan idu le merinai chuwa chua puila ti nia kalo ti muk mai anui sen sena mi bial nu alom nang chu tu ma bial nu ini ve chuang hleinem a han ti le vela ma se kalo hnial zela atopa chuan min dek le ta vak mai khuma chuan min bo le a thoro min kis le ringo tange ka han ti chu a thorang te asin enge mo hre chuak zok ni om tak hian a meng hru maya ehe ni zan khan ka kis che em ati hu mai kanuya zatlat ai kis lo ka muya hian I mui kha iron nor ringo talom tin ka han fiam vela aza mel kher le ngal hey nang point min lo dan ve mai turania ka rui hian ka mol si ati nuwa keila chuan ka lo rui ve thosia ka lo dang phal bik talovani kha tin ka nui vaka ka luwa min kuk fok athova tlaya chuan o ka lo ngak don che ania tin min chua san dai tha po ka tha ta lo atopa hi chuan han thinrim veu thin ma ila ming than zuala bula hian ka thinrim rei thei tak lo chuani hi tlaya lo ni a asoi ang nge chuan kan in mule tange ma se karil ru tak chuan kala thinrim reng ka tilang vel pe to lo ka thei ngil luya hlim tak chuan kan in kom le bora kan ti a in ngai zong ang main in kwarial chuan kan spota bok chuan kan thudun le ta ka ler viau em chu ka hrelo ma se min kis le thut se ka tingoi marka sahi ka du tran riawani ti chu ka phato lem lo rozi le marinai soyang nge khan hepa hi ani telin ka du tul mai ma se anni thu soiwang mai khan kan in ngai zong don lo ka thian pa ani tho ti in karil ru chuan ka in hril mola thil pakhat ka zot che anga thinrim mi asu o thinrim mi lawang min zot ro
enga tinge kim kimi khai du mi lova ka du lo ni hleinem ka thian nu ania arem lova lom enge rem lo na I thian nu ni phei chu na thada I zo ka lom ni love thian kan ni a kan in kom nge em a chu wang chuan arem lovani in thlen thut te om ta se thian kan ni thei to na ani chuan I lo du ve reng ti na em ni du lu tuk chuang lo ma se a mel thra ka tia ka du zong tak chu ani a piana nala a mel thra avuna no nal si ka thian chu ni lo se ka be mai theya sin ti pa chuan a han ki vur vura ei lo mel tak chuan alo ni tak chu ka ti muka ani le nang ve hi bial panei lova min zui reng I tumem ni ti in min zot ve a ka lo ner nu mai bial pa ka nei san phal lo che ka bial pa om chun chu nang ma hi ini mai ka lo ti a anui vak mai ani le min kis le du angem I bial pa anga min ngai ani te chuan in kis le ila ti in min kis tum ni om tak chuan min pot na ya ka lo in dang na sa ma se ka in dang der mai ani ka tang na lem lo khop mai atum chun zom chuang mi lo a top dai niamole awa han zei lo tak a oma lom nakina imuthil huna ka kis thowang che ala ti zui amita tak chuan ka ena kanin kis le ani nga chuan nang hi ka bial pa dik tak ini turani ani lo chuan thian kan ni chung chu eng ang po in thian tha ma ila in kis ka du to lovania ka ti a angoi vung mai alu abu ngata ani chuan kan in kis to ngai don lovani chu kum khuwa in a han ti a ka lo na zok mai ma se han lak nat vak chi po wani su keima zokin in la enge mot takin ka soivel zok kha ania kan in kis to mi lovanga ni mai alom a phone ena he kanu chu miss call som ni la ya om chandama po in min ron call ani hi enge om ziale atinu nuwa thil poimo aniang call let vat ro ti pa chuan ke point ka phone chu ka han en ve a ke po chu amo sale puya miss call ka mu treu mai kan phone kan lo silent ve chuni in awa ha thak thei tak marka sa chuan anu chu a han call leta hello nu enge ni ta a han tia angoi wanga ole ka local ti na thongal vuta enge nia ka lo ti vat ka shebik lo damdo ina local vat ro atiringota atilea thilom zia te po zot phot lamole ka lo tilea ma se min kai thuta motor lampan pa chuan tuna ka biak kha kanu ani lo chandama zo kani kanu abp sang le to aniang kalwatang I local ve donem a hanti zom zata ka local ve ang tin ka lo chang ngal damdo in chukan thlenga damdo in pona chuan puya alo oma min ron mu ve le chuan rang takin min ron pana markas I englo atiba nuai mai markas a chuan hlau thong ti hriat tak hian enge puya enge thil thleng ti na han zota puya chu adanga ok tatlat mai I englo markas I ngai athata haulo puya enge soiro khonge kanu om ti na vin lek mai zoi muang hian I ICU wa ati tamai rang takin kan tlan lut ngala thinawa phurang du tak em ICU ko ta chuan lungai mel tak hian chandamale amo sale midang panga vel chu an lo oma marka sanu le pa te ero an om ve haulo puitling lo om ve pakhat chuan amit tuya lo hrumol mola marka sa aron mu chu a phuzok mai ron pan nain boya iwaron thleng tlai ve ati dek chu marka sa chuan vin tak hian enge thleng soiro parin tluang enge thilom zia ati ngal chiama boya inbeng dairo I thu phot te ang a hanti dam dia ya ma se marka sa chuan a nam pop mai amo sakora chuan a han tham noka thiana enge omzia min hril ro khoya nge kanu enga tinge ICU bula hian in din thupa mo ti na traplek lek to ma se amo sa chuan a chang theilo chandam chu wa pan le in chandam nangtal chuan min han hrilte enge omzia khonge kanu ti na vin vak to maya midang lo om ve te po chu an lo hoi thup to mai chandam po chuan a chang lo angoi reng chuta ICU watang chuan marka sanu pidu zuali ngei mai chu aron chuaka ka phuzok mai amit tuya hrua
boya ti chawa soi thei nu enga tinge enge omzia ati lai chuan nurse te chuan ruang pakhat atak sapum puan wara khu chu khuma chuan anron nor pheya marka sa chuan avapan hnaya a mai khu na a han hlim chu a tha zoi ngal vek nilo ani theilo ti na tol hnunga atlu trep le ngal midang chuan an lo dom fata chu mi thi chu tudang nilovin apa pasang te ange yani marka sa chuan muang chang chuan avapan hnai le a mit tui po atla ei lo a trap lo shim shim makti mel tak hiana en ngoi ringot mai apa chu a han soya pa enga tinge enge thenga hei harte ka ti chu ativak waka ma se apa chuan nun na anei to miu si lo chet po ache ei lo a maya te chuan a han benga pa harte ti pa chuan nu chu ena nu enga tinge ka pa hi a har thei mi lova ti na zota anu chu a thut noka oi mama pa ti na trap homa chuta marka sa chuan vin zet hian engei tra ringota ka pa hi ron kai tho ta che tin amos sate chu awa tham noka amos chandam ka pa hi enga tinge hetia om hrilte u enga tinge min chan du lo ti na au chel chul mai kei po chu ka in sum thei to big lo ka mui ka hupa ka mit tuet la zoi mai chuta min ron ena lili sayang ka pa hi kai tho ro khonga in ti na ni po chu na mit tuet dang zo ta big lo apa ruang chu akua nilo thoro pa enge omzia thoro ti na trap ta hom mai alu athinga ani theilo pa thoro ente pa kimi chu ka neyang nupuya ka neyang mo thote iduang angin ka omang ti na ku ngoi mai midang chuan an boi pui hi langai ta marka sa trap mel kha ka mu theilo ka chung ri la hian ka lo na vong mai ani chandama chu local hnaya lili pona in belokang mianga tia marka sa chu kalsan ka wa hre tak em thilom zia hriat ka du si a ka zui chuak ta a lili darkan ni liam ta vel khan pasang te hi ron chaw thuta ti chuan dam do ina kan kalpui ngala marka sa phone kan tuma ala lok thei box si lo ibula a om takin tin kan phone che a ila theibik chuang si lova apoi khop mai atia engtin nge chutia chau thut thei zoka tin ka zota mana stroke wangin aboral trep to a ma se are wanga adam to anga kan ngai vek aron zuale deu thutani keini point makkan ti marka sa chuka khongai hle mai lili a thei anga tam abula omang che o ka ngen ngoi che ani atilom loma kapu thi na chan hi chu kapa hian min hril to nge ya bp sang stroke wangani atingei boka ma se heti em hian alo lana angti ka ring phangai lo kapu chu muve man lo ma ila ka ui thar le nu no kher mai mitui atla pur reng mai he diary zet zong chiara man hla e heti khopa kapa lo mai tu le akho har hlawa lo kom thin tu lili hi ka muchak tak zet to ani ka mu huna chuan ka pa ne na an chungchang chu eng po lo ni se lom thu ka hril nge yang ru ma tang chuan ka chuaka ka pi puan lo thui mual lai chu ka wa mu a ka khongai thar thut a mangai berina thi sana ma se nui mel apureng theizel tho chu ania ka lo wa han wa nei tak em ka pa le ka pi hi ka tan chuan pathian an ni ring utalom le kanu chan to ma ila ka mu man lo tala kapa le kapi ro chuan an mangai em an chan ve a kawa han chuang dun tak em